lốp na áo than rư thiam amoy tu ting parai Chibay ule Vawiin nun kong Hruaitu atan lali Isua Hmangaih dan ka Thiam ta ti thupui mangin devotion toite kan mangho le dona he thu hi lalpa nen kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia chanchin tha zo hana jek bung som le pali chang som panga thu hi lo ngai thla ila nang nin mi Hmangaih chuan ka thupek te chu in zo mang lalpa na thu mal som ro se amen pathian min Hmangaih na hi sui anuamin adon son po anuama chuti lai chuan ring tu ten lalpa kan Hmangaih le dan chungchang ero hi chu engtiang tak nge niang o ti hi zo na a om thina ni pathian min Hmangaih na chu faklakin alantira misual te kan ni lai me khan kan za aya kan ai o turin afapa lali so Krista chu kan thi ai thi turin ron tirani min Hmangaih na chu mu thein cross atar lang to a keini hian engtin nge lali Isua kan Hmangaih na hi kan lantir ve ta kang engtin nge kan Hmangaih ti kan hin hriatang lali Isua Hmangaih dan Thiam lo lali so hi Hmangaih ka van du em ti chunga engtia han Hmangaih chiam tur nge ti po hre Thiam lo hi ring tu te zinga po om ve pal thei ania chuwang chuan lali Isua Hmangaih dan ka Thiam ta ti hi tukina hian toite in engtin nge ka Hmangaiang ti kha kan zir ho don ani ama sabera chuan lali Isua i Hmangaih dan tur chu athupek te zom ro ti he ni ama kan lali Isua nge in ama oka nge in chanchin thabua hian min hrila nang nin mi Hmangaih chuan ka thupek te chu in zomang min ti a athupek zom mai hi lali Isua kan Hmangaih dan chu alo ni chu zohana le ka thon pakhat na bunga changthum kan en chuan pathian kan Hmangaih na chu hei hiani athupek te kan zom hi athupek te chu akhir si lova atiani engwangin nge athupek te chu akhir si lova ati kan ti chuan Hmangaih te tan chuan engkim kan huam thina ni Isua hi chandam tu atan chau ni lo i tharau boral tur khongaya itana anun na hlan tu ngei kha ani ti hi ithin lungzong zonga i ringa ingai hlua i Hmangaih ani chuan athupek te hi itan zoma harmi lavani athupek te hi zirla zomla nun puila ti chuan ama lali so nge hian i Hmangaih na hi atak nge yani ti apom sak don che ani adot le chuan chibay buk ro ti hi ani ama chu iza a itri a inun nge khan angai hluani ti tarla na poimo tak mai chu za taka chibay ibuk hian ani dai mai chibay buk na hi relationship ti chakna man ruale mi hring chapo tlangsang lutuk tur ven na poimo lutukania chibay buk tu le chibay abu ka te hi chibay buk na hian athlung zom tlata in thla thei ani lova in ngai nat na le Hmangaih na ati zual zel zok thina ni chuwang chuan lali Isua i Hmangaih na chu ama chibay ibuka atana mu nom taka i in siam hian ani adot le chuan lali Isua i Hmangaih dan tur chu midang i Hmangaiang mi hring te hi pathian an pui pathian hlim thla neya siam kan ni a he imego day awanga mi hring hi hlu chau kan ni a ani lo chuan toiral le avai vuta changmai mai tur hian hlutna te chiam ani lo ran aya kan dang lam na chu keima nia hian imego day pathian hlim thla pathian an pui ni na kha a oma afa panun na nen po at thleng tla ka pathian in min ruat chan po kha chu che chu ania
chu wangin ma ni chau ni lo midang po pathian an pui ni na hlim thla nei tu te I hmangaih thei chuan chu Isua I hmangaih na iti lan na tur chu alo ni ta a ma ni in hmangaih angin I veng te I hmangaih tur ani ti yala li Isua min zirti na kha ama kan hmangaih dan tur chu alo ni Isua hmangaih dan I thiam bel taim le Isua minga tuisik no khatlek ipek chu kha a thlon don lo ani lali Isua I hmangaih na wanga tu emo I tran puya I khongaih na wanga I ngai sakna te khang zong kha Isua I hmangaih na chu alo ni dai to zok ani lalpa kavan hmangaih che em tia ama han poma han ko chiam turin ani chu heta a omri lo tharawin kan hne na a oma chuwang chuan ama I hmangaia I ngaina a idu ani ti itarlan na chu a hmangaih te I hmangaih puya imi hring pui te I ngai saka I hmangaih khan ani ato bera chuan Isua I hmangaih dan tur chu ilom thu a hne na hril fo ro ti hi ani Isua I hmangaih dan tur chu I chunga a that na le a khongai na wangin ilom thu a hne na hril la Isua I chunga hian ka vahan lom em kalung hi iwahan ti oi em katan hian iwahan tha em iwan hlu em lom thu ka soye o iti thin hian chu Isua I hmangaih na iti lan dan tur poimo tak alo ni inin kara hmangaih na om kha a hmangaih che ti chu I chiang tu anang ma poin I hmangaih nge yani ti I chian na tur chuan a chunga ilom na kha I hril non fowanga ya ti chuan I ngai sakanga ani chuan angai sak saring che a chutiang anga a hne na lom thu soi na chu dan anga nei mi su la a thar ze lin tai matakin ilom na chu ni tin I hril thin anga chutiang anga inin kar in lai chi na I ngai saka ilom thu I hril fo chuan inin kar in lai chi na chu achak tol anga eng ma in a then thei to lowang che tirko pola na soi kha Krista hmangaih na ta chu eng ma in min thel lowang ti dik takin ka hriati eng wangin nge chu tiang chu ti thei pola chuan ama ai poin lalpa hmangaih to zoka ama nge ain Krista a hmangaih zok tlat to awangin atan hian thil engma hi har to lo re re a chuwang chuan ania zohana nge poin a thupek te chu khirsi lo ati chan che kha kan hmangaih te tan chuan kanin huam thin kan ti theilo tur thleng hian ti kanin huama itan chuan wana arsilak ka huam te kanan te tero la thuwa moi tak takin kan chama kan ti thei hau lo tur po eng wangin nge chu tiang chu kan soi kan ti chuan hmangaih te tan chuan huam lo kan nei lawani lali Isua I hmangaih chuan a thupek hi itana khirlo chuwang chuan tukina hian Isua hmangaih dan ka thiam ta iti thei nan heng te hi uluk takin lo zirla ama chu I hmangaih thu ni tin atharin I hril thin don nia lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin hmangaih tu tukina damte in min kai thole in I khongai na athara min santir le hi kan lom e min ngai sakreng thina min hroi thin min thla thlam ngai lo kan lo mani lalpa tukina hian lali Isua hmangaih dan ka thiam ta ti thupui hmangin nangma kan hmangaih dan turte kan lo tar lang le ta ani khongai takin tukina hian he thu cha toy te hmang hian kan hne na thu sein nitin athar zela nangma hmangaih thei turin min tran puyang che lali su tukina hian kan hmangaih che a kan du che a kan thlalel che a kan ngai che a kan nun hian a ngai che a mamo che ni kan nuna in puang chuak zel la tharawin kan hne na I om ti kan thria imi te hi min hlat ngai lo ti kan thria kan lo mani tukina hian chutiang ang takamin ngai sak tu chu ni tin athar zela kan hmangaih thei na tur che in imi te hi min tran puila min hruayang che he thu change po hi Vawiin kan nun kong min Hruaitu tan malismin som sak le la min chandam tu kan lalpa Isua mingin kan ti le amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nuam le vekule